Hei thu i ni a a dam lo a Sunday ni 24 zing atang khan chaw a ei tha lo a tin vawiin ni ni 30 ah pawh hian a la ei leh lo bawk a ORS te an pe a tin zain chu a rawn tei chhuak kharh pe a vawiin ah chuan a inlet kual mai mai a ni amah hi tin na nei nge ni a hmui hian bang vel hi a rut rum rum a a lo luak bawk a a e tho bawk a mahse chaw hi ka dah hi chu a ei lo a ni. Ani hi hmanni ah khan diu rawk kan pawl tir chiah khu khu ei lo a chaw hi chaw thar ka thlak char char a ei lo tlat tlem te hi han ei ve deuh a mah hi inchi 23 ania rawng te hi a sei a a rai tan mek a a rai tan chiah a hei heng tum thet thet hi chu tho hrisehna hi mask kan hnui ania hei chaw hi a hnim deuh thin a ei peih ngang lo. Kal pel leh thin. Tui chu a rawn in tlem. Khawngaih thlak awm khawp mai a zai tawh a mah pawh hi a kal reh reh hi. Ni hnih chaw ei tawh lo ang a ni. Ka vawkpui no vawi khat pai na ania mah hi. A lo luak a khungah te khuan ka ti fai tawh a.